ma sang Egyptian hun lai mi te anga mi thi to te taksa song bola da poimo em thin civilization claim te chau hria turan oma lalte chu pyramid sang tak tak chunga phumin an thlan bulvela te chuan temple ro pui tak tak an sa mi thi kong khara thina pathian thil ti thei tak an mani lo huak tu an ma chon don awangin chung mi thi to te thlarau chuan pial ral kong nuam tak an zo theinan an ruang chu uluk takin an song bol thina ni chu thina pathian chu tu nge ni engwanga mi thi to te ruang chu uluk taka song bol thin nge an ni Egyptian mi te chuan le kan cham chung hi thin hu pialama kan thlarau sin kong zo na turatana hun reilo te chung lo chol leilok na mai ni an nga ya thlarau kho vela chuan thil ro pui so komin chumi an thlen theina turatana in bo seina chu an ngai poimo em ani ti dan phung mumal tak na in tong trai le thil hlan mangte in mi thi to te thlarau chu pialrala him taka hruailu thei anin bei sei tladani chutianga an ti hnuwa chuan paradise field of rich an ti hmuna natna le hrom na om to lo na hmuna an taksa troi thei to lo na hmuna chuan mi felte thlarau chu a chol thei don ni in an ngai thrin ani chuta chuan mi felte thlarau chu chatuanin a om tonga nail lui kama kalin thingbuk hring hnuaya an cholanga leya an nun lom man chu an seng to mai dona keni Christian tele sa kho sang sangin van ram an ngai danang bokin rich of field chu remna le muan ramania mi fel le thinlung thiang hlim te tan chau nia an ngai ve bokani chu zan thlale ram re tak mai hmuna pyramid hlim thla phena chuan si hal uri chu athang khok rum rum maya ahun laya Egyptian mi te tan chuan ramsa ram satlia mai ni lovin an pathian o nge ni thina pathian a ming chu Anubis ani Anubis si Egyptian hun lai khan in pu emo an pu tia hriat ani thina an pathian te zinga chuan mak ti le soi hlo ber te zinga mi ni Anubis taksa chu adum vekania apian mang chu mi hring pa ngai ang mai ni in alu hi si hallu ania ataksa dum hianin thina le thlan thim ma en tira chumi lo po chu entir dang na in nai lui kama lei thadum chu chuanin pian non lena le siam thar lena a entir bokani Anubis su thina pathian chau ni lovin chumi pialama nun thar thlen tu ani tel bokani Anubis lo pian dan hi Egyptian history apo soidana in ang lo hle maya ra ni pathian fapa ni ti an oma chuti line Osiris Mythical pa le Nephthys him pathian nu te fa ne soi anom bokani Egypt thon thu pakhata chuan Nephthys apasal seta chu Osiris laka ure sanin Anubis hi alo piang ta Osiris nu pui ICC chuan apasal seta laka chuan now sen ven him nan chuan ama fang in ain kol sailen tani setan phasanani ti ain hriat nuwa a unaw pa Osiris laka chuan athin rim ta em maya Osiris taksa chu bung somli le pania chuin Egypt rama chuan apai dar ta chu atak sa bung sang sang ta chu Nephthys le Isis ta chuan chhar khomin Anubis chuanin rim tuile bol hlo chi sang sang ta chu Osiris taksa chuan hnoin puanzai sinin atuam khom ta hei hi Egyptian history a mummification kan hriat masak berna le ain thanna aloni tani ti chuan le Anubis thil ti theina mangin Osiris chu alo nung le ta adin hun ngai lua thei ani to lo wangin mithi kho ho tuwa aum zui tani suta tang chuan Anubis su mami mi hring thi to te ruang troi theilowa siam chuak tu le mi thi te thlarau hruai tu lo ni ta puithiam zong zong in mi ruang taksa an song bol dan po Anubis kai hruina mang zelin an song bol chhota zela hetianga an ti chan chu mi thi ruang troi to te chu pial rala an lut ve thei don lo nia an ngaya chu wangin mi thi ruang chu song bolin troi theilovin an siam thina chu chu mami an ti chu ni
Egyptian mi te hun masalama chuan si halin an thlan te chu hain ruang te chu nasa taka aswa sam thina wangin chutiang laka veng tu tan chuan an thlana le kuanga te chuan si haldum le man ker thina kan soi tawang khan Egyptian mi te tan chuan an thlan chu thlan satlia mai ani lawa an chatuan in ania wangin an ngai poimoin an enkol uluk thin leni anubi sa chu an thlan veng him tu guardian ania lalle minaran te thlan thlengin rugru le suam mang ramsa le tharau sual te laka veng tua an ngai ni Egyptian hun lai khan si hal te chu zana thlan mola an mu fo thina hlawan nekin anubi sa chu si hala changin thlan veng him tu tura lokala an ngai me thina ni Egyptian ho rin dan dang le a chuan anubi su thinupia lam ramathla rau te hruai thin tu an ngaya mi hring an thi hian an thlarau chu Hall of Truth an tia chuan ro rel sakin anom thina chulai hmuna ro rel na chuan anubi sa chuan chanvo poimo tak maya chila an thin lungbuk sakin an om thina ni rang kachak buk na chuan ale lama chung mithi to ta thin lung chu da in ale lama father of mat thu tak le dik na chin china chuan da an thin lung chu father of mat aya asang zo kan ni chuan an thlarau chu paradise Field of Rich an tia chuan an kal thei dona amero chu father of mat aya arita nei chuan anubi sa chuan an thlarau chu amit anti sakol thui bai om tak olelu nei ataksa sakai bak nei le hippopotamus taksa in bel bom na hmuna chuan pai thla in satuana tanti boralin an ve thung dona ni hero rela hmuna hian mi thi thlarau te frem an ni le ni lo thura anubi sa chu thu top siam thei thu ni lawa mitin te chuan an phu tok ro rel an dik an chan le chan lo en fia tu mai chawani kumtam tak chung ai gupta rampuma anubi su pathian angin an betrina mummification ritual nei lai hian puithiam te chuan ai o turin jakal marks an vo fo thin chung ko tam tak chuan an thi nuwa an mangai tak te himna turin anubi sa hena an tong try thina an thlan veng him turte an thlarau kai hruai turte le mithi khuwa chuan an thin lung dik tak te turin an ngen thina ni khunaliam zela thlarau khovel ho tunina Osiris an achel nuwa po anubi suanin achan vo chu bansan lovin thlarau te veng tu le hruai tu ni zelin mithi khokong khara mithi to te thlarau jin kong zo pui turin alo ngak reng thin ti hi Egyptian mi te rin dan ani chhota zela ti chuan kum sang tam tak ral nuwa po voin thlengin anubi sa chan sin chu Egypt pathian te zinga soilo ber zinga ala tel tareng ani